Thlirtu leh ngaithlatute Nilaini chibai leh vek ule. Tun tum pawh hi inkhel result han sawi tur a awm lem lova, football thuleng atang hian tan leh pawp ila tha ang e. A bul tan nan Christian Eriksen hi hmang ta ila a tha ang e. Christian Eriksen hi kan hriat ang kha nen field chhungah lung lam harsatna avangin tum hnih zet a tlu tawh a, mahse heti chung hian football khelh chawlhsan a la tum chuang lova, nimin lamah khan a khelh mekna Uzbak team training na hmunah chuan a inlan tak thu puan a nei a, training erawh a la nei lo nia tarlan a ni thung. Kan hriat angin Christian Eriksen hi European Championship mai bakah tun hnai lawkah khan field chhungah a tlu a, a nunna hi damdawi thiam ten an chhan chhuak leh hram thin a, heti chung hian football khelh chawlhsan a la tum chuang lova, tun dinhmunah pawh Uzbak lamah chuan training an neihna hmunah a inlan leh ta a ni. Tun atanga rei lo teah training pawh pangngai takin a kalpui leh tur thu puan a ni bawk. Real Madrid team tana inlan mek Argentina midfielder Franco Mastantuono pawhin thu thar a rawn nei a, club thar a nei dawn ta. Mastantuono hi Fiorentina chuan loan-a an haw tur thu an ti chiang ta a, inremna tluanting an neih thu puangin tun atanga rei lo teah club pahnihte hi an inrem fel dawn ta a ni. Franco Mastantuono hi River Plate atangin Real Madrid-in an la lut a, A lakah beisei sang viau mah se khelhna hmun a chang tam lem lo va, season liam ta phei kha chuan a inlan mang lo a ni. Argentina team tan pawh World Cup-ah ko zingah a tel lo va, a pa phei chu a lungawi lo hle nghe nghe a nih kha. Real Madrid te pawh ualau takin a sawisel zui bawk. Tunah chuanin Real Madrid hian a duh ang ngeiin thil an ti dawn a, loan-in an chhuahtir dawn ta a ni. Morgan Rogers pawhin thu thar a rawn nei a, club zawm tur thahnem tak a neih laia European competition khel phak lo tur Chelsea team a zawm chhan chungchangah an zawhna chu a rawn chhang a, Morgan Rogers chuan a nihna takah chuanin he club zawm hi chu mi tam takin an chak ka ring lo va, mahse Alonso nen kan inbiak hnu khan a pawimawh hle tih ka chiang a, he team a mi tangkai ka ni dawn tih ka hre bawk. He club hian hmachhawp lian tak a nei a, Tun dinhmunah Europe-ah inlan dawn lo mah ila, kan hma lam hun hi a eng hle. Chuvangin he team hi zawm ka ni tihin a rawn sawi. Coach hmasa hnuaiah Trent Alexander-Arnold-a'n khelhna hmun chang tam lovin pawimawh lutuk lo mah se, Jose Mourinho-a hnuaiah erawh a pawimawh dawn tih a chiang ta a. Portuguese coach hianin right back, set piece taker mai bakah playmaker kan han ti ang chiah te chuan hman a tum niin an tarlang a. Tun dinhmunah pawh a chhawr tangkai tawh hle. Ancelotti hnuaiah erawh khelhna hmun kha a chang mang lo a ni a, FIFA World Cup-ah pawh koh zingah a tel lo nghe nghe. Tun dinhmunah erawh Mourinho hnuaiah erawh hmun pawimawh tak a chang chho dawn ta a ni a, a that chhuah leh theih kan ring hlawm em le? Manchester United in Lewis Hall chu an duh tak zet a nih chuan an la lut thei dawn tih a chiang ta a, sum an thehchhuah hmasak ngamna zat erawh a tlem hle. Hei aia tam daih an thehchhuah a ngai dawn a ni. Nizan lamah khan English media ten an tarlan dan chuan Newcastle United left back hmanah hian United chuan pound million 45 an thehchhuak niin a lang a, United duh dan erawh Newcastle United duh dan nen a inperh san hle. Newcastle hian an defender manah hian a tlem berah pound million 60 an phut thung a, an indawr hlawhtlin erawh a rinawm niin an sawi thung. An indawr chho zel tur a ngai taila thang e. Kai Havertz pawhin thu thar a rawn nei a, chhuak tur anga an sawi chungchangah thu thar rawn neiin Arsenal team-ah a la khelh zui zel tur thu a rawn sawi. Kai Havertz chuan a nihna takah chuan chhuah tumna rilru kan han tiang chi ka pu miah lo va, tun dinhmunah chuan Premier League no mawi chawitu kan ni a, chu chu tihchhunzawm zel pawh kan tum ang. Chu lam chu ka rilru zawk a ni. Season thar lo awm tura trophy thahnem zawk chawi kan tum dawn a, chhuah lam ka rilruah a awm lo hrim hrim tiin a rawn sawi. Real Madrid lam pawhin Vinicius Junior chu contract thar an offer fel ta ngei ngei a, hei aia sang hi chu pek an tum bik loh thu an sawi. Kan hriat angin Vini hian hlawh a phut tam ang reng khawp mai a, season khat chhungin Euro makta duai 30 vel a phut hem mai a, hei hi Real Madrid nena tu hnai an inrem lohna chu a ni. Chutih rualin Real hian nizang khan thu thar an nei a, An offer hnuhnung ber chu kum khat chhunga Euro makte duai 22 hlawh a nei a, hetiang hi a pawm lo a nih chuanin inremna an neih theih an rin loh thu ESPN lam chuan an rawn tar lang. Vini hlawh phut zat erawh a la tam ang reng khawp mai a, an indawr hlawhtling em tih erawh han thlir chho zel ta phawt ila tha nge. Nicholas Jackson pawhin thu thar a rawn nei a, nizang khan Daily Mail in a tarlan dan chuan Tottenham Hotspur chuan an hi seng luh an tum thu tarlan a ni. Daily Mail mai bakah news rintlak dang te pawn an tarlang a, kum 25 mi Senegal player pawimawh hi Tottenham lam hian seng luh an tum ang. Tottenham hi inseng that an tum chho ang reng khawp mai a, tlar hma lam pawh thuam chak an tum hle. Chumi tan chuan Jackson hi seng luh an tum dawn ta a ni. Chelsea lam pawhin ani hi chhuah tir an phal thu an sawi tawh bawk. Bradley Barcola leh Liverpool te pawhin mimal thilah inremna tluantling nei tawh mah se, a man chungchang erawh an la indawr hlawhtling thei lo fe dawn niin a lang a, Fabi pawhin inremna an neih thu hi lo sawi tawh mah se, a man chungchang erawh inrem an la hlat hle. Bradley Barcola kum 23 a upa hi PSG tan kum 2028 thleng daih contract a la nei a, PSG lam hian kawl zui an pawi ti lem lova, a chhuak dawn a nih erawh chuan sum thahnem tak a dawrtuten an theh chhuah a ngaih tur thu an sawi tawh. Tun dinhmunah Barcola hi PSG lam hian a manah Euro mak duai za 70 vel an phut them mai a, an indawr chho zel ang a, an indawr hlawhtlin lohna chance pawh a sang hle. Xabi Alonso pawhin thu thar a rawn nei a, tun dinhmunah Chelsea team chungchangah an zawhna chu rawn chhangin, He team hi an tha a, kan tha tawk e. Mi tam takin kan tha tawk loh thu an sawi thin a, hei hi a dikna chen te pawh awm mah se, tun dinhmun erawh kan tha tawk tawh a ni. He team ka zawm dawn khanin ruahmanna tam tak ka nei a, club ho lam pawhin chu chu min pawm sak tawh a ni. Kan duh danin thil kan kalpui chho dawn a, thil harsa tak a ni lem lovang. Chu chu kan ti dawn a, he team hi team hlauhawm tak, Tawhkhir tak kan ni dawn tih ka chiang tiin Alonso chuan a rawn sawi. Lionel Messi pawh a fel hnup hnup khawp mai a, tun hnaiah Madrid-ah ram a kang chiam mai a, khawlum lam hi a tehna a sang chho zel. Hemi vang hian ram te pawh a kang nasa tawh khawp mai a, hetah hian Lionel Messi chu rawn lang ta chatin kang tuar te tanpuina tur atan hian sum fai Euro 10,000 chu a rawn theh chhuak hem mai a, tam tak a ni. Hei hi Kangtuarte tanpuina tur atana Lionel Messi-a'n a donate a nei a, Messi nge nge te pawh kan ti thei ang chu. Rodri pawhin thu thar a rawn nei a, nizang khanin media ten an zawhna chu rawn tihchhuah a nei a, Rodri hian club a chhuahsan a, club dang zawm a tum dawn a nih chuan Real Madrid chu a duhthlan an nih thu a sawi. Tun dinhmunah Rodri hi PSG, Bayern leh Barca nen te pawh sawi zawm an ni mek a, Real Madrid nen hian khun khan takin an inbe tawh niin an sawi bawk. Hemi chungchanga an zawhna hi Rodri hian a chhang a, Real Madrid chu a number one an nih thu a sawi ta a ni. Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a, Vinicius Junior chu seng luh duh viau mah se, an seng luh lohna chance a awm ve tlat thu an rawn sawi. Gunners lam hian Vini hi an lak luh dawn chuan a manah Euro maktaduai 150 chu an theh luh theih. To berna ni thu an tarlang ni hian a lang a, Real lam hian 170 million vel an phu them thung. Hetiang a nih chuanin indawrna hi a kal tluang lo thut thei niin a lang ve mek bawk. Tun dinhmunah Real Madrid in a tira kan sawi ang khanin Vinicius Junior hi a hlawh tur zat kha kan tarlang tawh a, khatiang zat kha Vini-a'n a duh lem lo niin an sawi. Hetiang a nih chuan chhuak thut thei dinhmunah a ding mek a. Arsenal nen hian indawrna an kalpui a rinawm niin an sawi. Mahse, a man kha to ang reng khawp mai a, Gunners lam hian khatiang zat kha pek an inhuam ang em tih erawh zawhna lian tak a ni. Chelsea team tana rawn inlan ve leh ta Mykhailo Mudryk pawhin thu thar a nei a, club thar a zawm thut thei niin a lang. Tun dinhmunah Mykhailo Mudryk hi intuai thar leh turin Chelsea hian chhuahtir an tum niin a lang a, An club hotupa club dang Strasbourg emaw English Premier League-a rawn kai thar hlim Coventry City te chu loan a zawmtir an tum niin an tarlang a, enga pawh chu ni ta se, pre-season tour han zo se Alonso-a'n a thutlukna a siam dawn a, Mudryk hi an kawl zui ang nge loan-in an chhuahtir ang tih chu tun atang rei lo te ah kan hre dawn a ni. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a, Cody Gakpo chu hralh mai an tum nia tarlan a ni. Tun hnaiah Barcola Liverpool hian seng luh an tum mek a, a man erawh a to hle. Chumi tan chuan sum tuak an tum dawn a, Bradley Barcola lak luhna tur atan hian Cody Gakpo chu hralh an tum ta a ni. Tun dinhmunah Gakpo hi Tottenham chuan seng luh an tum ve mek bawk a, Tottenham lamah in kan hmuh thut te pawh a rinawm. La Liga lam pawhin season thar lo awm tur atan dan thar siam an tum ve ta ngei ngei a, khawlum a zual zel avangin water break kan han tih ang chi chu neih an tum niin a lang a, cooling break te pawh a ni thei ang chu. Referee te thutlukna an dah dawn niin an sawi. He dan thar hi kalpui an tum chho va, an ngaihtuah chho mek a ni. Season thar lo awm tur 20 26 27 season ah hian match referee chuan Inkhelh laia an stadium-a degree zat khawlum ten a nih chu 32 degree Celsius a nih chuan cooling break neih a rem tih chuanin neih a ni tawh dawn a ni. Enga pawh chu ni ta se, 32 lek te hi chu Mizoramah hi chuan a tam ang reng khawp mai a, anni lamah hi chuanin kan hriat ang khanin khawlum hi a tam lutuk lo thin a, kumin bik hi a lum khawp mai a, dan thar siam te pawh an tum ta chuk chuk a ni. FIFA World Cup a rawn lam ve, Shakira bula rawn lam ve Burna Boy pawh khan thu thar a rawn nei a, common lo thin ang reng khawp mai. Midum ho kan han tih takah an ngaihdan te pawh hi a dang thin a nia. Lionel Messi leh Ronaldo te chu khawvela player tha ber an nih loh thu a rawn sawi a, tun dinhmunah khawvela player tha ber chu Super Eagles team captain JJ Okocha chu a nih thu a sawi ve tlat mai. Tunge nih kei phei chuan JJ Okocha hi ka hre miah lo va, enga pawh chu ni ta se tha ti ni tura ngaih a ni. Messi leh Ronaldo ai pawhin a dah sang ve tlat mai. Neymar-a fapa pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, kum 34 pa Neymar-a fapa chuan, Football khelh hi ka tum ve lem lo va, ka pa ang nih ka tum lo ve. Tam tak hi chu an pa te duh dan ang hian thil an kalpui thin a, football an khel ve leh mai thin a, thiam lo pawh an tam hle. Chu chu kei chuan nih ve ka tum lo va, ka pa hi ka ngaisangin thiam ka ti em em a, mahse, kei hi chuan duh dan dang daih ka nei a, ka pa kalna line football hi chu kal ka tum ve na a ni lo ve tiin a rawn sawi dangdai ve thin khawp mai. Tottenham lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Barcelona atangin Ferran Torres chu seng luh an duh thu rawn sawi ve leh tahin Roberto De Zerbi hnuaiah anni hi insiam that an tum khawp mai. Kan sawi fo tawh angin Tottenham hi season liam ta khan an tal buai hle a, an tla lo hram hram, a tawp zanah a inhlim hram te pawh kan ti thei ang. Hemi vang hian season thar lo awm tur erawh che that an tum hle a, insiam that an tum hle. Chumi tan chuan player tha tam tak an seng lut tawh a, Ferran Torres pawh hi seng luh an tum ve leh dawn ta a ni. Ferran Torres hian duhtu a nei nual a, Arsenal team pawhin seng luh an tum thu an lo sawi ve tawh nghe nghe. Liverpool lam pawhin court of side in a tarlan dan chuan Yankuba Minteh chu seng luh an tum thu tarlan a ni ve leh ta a, Brighton attacker seng lut tur hian sum theh chhuah nual an tum. Yankuba Minteh hi season liam ta pawhan a che tha hle a, Liverpool hian seng luh pawh an lo tum tawh nghe nghe a ni. Mahse an la lut thei ta lova, transfer kawngka inhawng mekah erawh seng luh an tum ruh hle. Manchester United pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a, Bologna atangin John Lucimi chu sengluh an tum thu puan a ni a, Lucimi senglut tur hian Euro maktaduai 25 vel theh chhuah an tum. Colombian defender Lucimi hi tun dinhmunah Chelsea lam pawhin sengluh an tum ve mek bawk a, club pahnih te hian an inchuh chho dawn ta a ni. United lam vek hian nizang khan thu thar dang an nei a, tlar hma lam thuam chak belh an tumna kawngah Ollie Watkins chu an la rim chhunzawm zel thu puangin number 9 role play turin a ni hi an awt hle. Ollie Watkins hi kum lamah pawh a lo u chho ve tan tawh a, United hian a tawn hriat nei te chu hman tangkai an tum dawn ta a ni. Sesko erawh an number 1 la ni zel tura ngaih a ni a, tun dinhmunah Watkins chu lak luh an tum zui ve leh ta a ni. Transfer kawngka inhawn lai a ni a, an inseng lut a nih pawhin thil mak a nih a rinawm loh. Villa lam pawhin a ni chhuahtir an pawi ti lem lo a ni. Victor Osimhen pawhin thu thar a rawn nei a, Tottenham zawm tura a inhawn thu nizang khan report a rawn awm ve leh ta tlat mai. Galatasaray season liam ta che that pui em em tu Osimhen hian tun hnaiah Premier League atangin sawmtu thahnem tak a nei mek a, chung zingah chuanin De Zerbi kaihhruai mek Tottenham hi zawm a hreh lo niin a lang ta tlat mai. Hemi chungchang hi court of side lam pawhin an tarlang tawh nghe nghe a, Chelsea lam pawhin a seng luh tuma an hel mek. Victor Osimhen hi hma lam hun a chiang lo ta hle. Galatasaray lam hian Osimhen manah hian Pound million 65 vel an phut niin an tarlang a, Spurs hian 55 million vel chu theh chhuah an tum nia tarlan a ni. Manchester United pawhin thu thar neih chhunzawm zelin an tlar lai lam chu thuam chak an tum thu an lo sawi tawh a, Shawmeni chu an la hel chhunzawm zel thu an sawi. Shawmeni hi tun dinhmunah a dinhmun a chiang lo ang reng khawp mai a, Real Madrid in Rodri an seng lut a nih phei chuan khelhna hmun a chang lo chho tan tura ngaih a ni. Hemi vang hianin club thar zawm a hreh lem lova, United lamain kan hmuh thut te pawh a rinawm. Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Nottingham Forest captain Morgan Gibbs-White chu seng luh an tum leh tur thu rawn ti chiangin sum a hma aia tam zawk theh chhuah an tum thu tarlan a ni. Morgan Gibbs-White hi Bayern lam pawhin seng luh an tum ve mek bawk a, a hma lam hun hi a chiang thuai tur a ngaih a ni. United chhuahsana club zawm nei lova awm mek Jadon Sancho pawhin duhtu nei hraw chho ta zelin tun dinhmunah khelhna hmun a nei dawn lo tia an sawi chu thudik tawk lo a ni ta a, Europe, Saudi Arabia mai bakah Middle East lam atangte pawhin sawmtu thahnem tak a nei ta a ni. Kan hriat angin Sancho hi season liam tan Villa tan loan in a khel a, season a tawp rualin United hian an chhuah zalen zui ta a ni. Tun dinhmunah hian Second Division club tan training a nei mek a, hei erawh a khelhna hmun tur a ni lo thung. Tun atanga rei lo te a hmalam hun a ti chiang dawn a, Saudi Arabia emaw Europe lamah hian club a duh zawk a thlang thuai tur a ngaih a ni. Tun hnaiah Cristiano Ronaldo chuan ram tan inkhelh a chawlhsan dawn niin thawm a leng chiam mai a, hemi chungchangah hian nizang khan thu thar rawn awmin Cristiano Ronaldo hian Ram tan inkhelh chawhsan a la rilruk lo niin tarlan a ni a, UEFA European Championship khelh mai turah ram tan inlan a la tum thu tarlan a ni tlat mai. Cristiano Ronaldo hi a team te nen an thaw hona a tha tawk lo tia an sawi mek a ni a, chutih rualin amah hmang thiam em em mai. Jorge Jesus chuan he team hi a kai hruai tawh a ni a, enga pawh chu ni ta se European Championship ah pawhin inlan thut thei dinhmunah a la ding ta a ni. Mo Salah pawhin nizang khan thu thar a rawn nei ve ta ngei ngei a, Besiktas nen sawi zawm an nih fe hnu hian Trabzonspor chu a zawm tur thu tarlan a ni a, kum hnih tan inremna an neih thu nizang khan tarlan a ni. Turkish club Trabzonspor leh Salah te hian indawrna hun engemaw chen atang khan an kalpui tawh a, Saudi Pro League pan mai tura ngaih a nih laiin Turkish League lam Europe-ah hian a la inlan chhunzawm dawn ta a ni. Trabzonspor club president pawhin engkim kan ti chiang tawh a, Mo Salah hi kan la lut dawn tiin a sawi hmak tawh nghe nghe. Mo Salah hi tun atang rei lo te ah kan hmu zui leh dawn ta a ni. FIFA World Cup nei zawh taka hming rawn chher tak Instagram ah phei chuan followers ngah ber Vozinha pawhin club thar a nei ta nge ngei a, tun hnaiah Chile club a zawm dawn lo nia an sawi chu thudik tawk lo tih rawn ti chiangin Colo Colo chuan an lak luh fel tak thu an puang a, Kum 40 mi Vozinha hi an team tan inlan turin contract an ziahpui ta a ni. Vozinha hian club zawm tur Europe atang pawhin thahnem tak a nei a, mahse amah duh tak tak tu leh a larna chauh duh ni lova an team a mi tangkai ni thei tur anga la lut tur te a zawm tur thu a lo sawi tawh a, tunah Colo Colo team hi a zawm fel ta a ni. Manchester City in AC Milan atanga beiseina sang tak neia an seng hnuh Tijjani Reijnders pawhin club thar a nei dawn tih a chiang thawk khat ta a, Fabian-a tarlan dan chuan Nottingham Forest chuan inremna an neihpui tak thu puan a ni a, tun atanga rei lo te ah ani hi an seng lut ang. Tijjani Reijnders hi Newcastle United pawhin seng luh an tum ve mek bawk a, Forest nen hian an inchuh tura ngaih niin Mahse, Forest hi an ding chang zawk dawn a ang hle. Manchester United pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a, English media ten an tar lan dan chuan transfer kawngka inhawng mekah mi thar seng luh belh zel an la tum tih an ti chiang a, midfielder pathum an seng luhna ni turin mi thar an zawn mek thu an sawi a, tin, left back tha tak seng luh an tum thu an sawi bawk. Left back hi chu Lewis Hall kha a nih ngei a rinawm a, Midfielder bikah hi chuan rinthiam a la harsa rih viau mai. Enga pawh chu ni ta se, transfer kawngka inkhar hma ngeiin United hian midfielder leh left back thar tha tak chu an seng lut dawn ta a ni. Kan sawi zawh chiah tak, Lewis Hall pawh han thu thar a rawn nei a, nizang khan a lo khelh tawh thin a, Chelsea team in seng let an tumna chu a hnar tak thu puangin tun dinhmunah amah duhtu United bak a ngaihtuah loh thu a sawi ta a. United hian an duh chuan an seng lut thei dawn tih a chiang ta a ni. Lewis Hall manah hian kan sawi tawh ang khanin Newcastle United hian Euro maktaduai 64 vel an phut a, United hian an theh chhuah ngam chuan an seng lut thei thuai dawn a ni. Neymar pawhin media ten an zawhna chu rawn chhang ve leh ta hian football khelh i chawhsan dawn em tiin an zawt a, Neymar chuan, Tun dinhmunah chuan engmah ka ngaihtuah lova, chawlh leh chawlh loh chungchang pawh ka rilruah a awm lo ve. Tuna ka ngaihtuah ber chu ka khelhna Santos hi a ni a, December thleng hian he team ah hian contract ka la nei a ni. Hemi hun chhung hi chu tha taka inlan ka tum dawn a, chumi hun lamah chuanin chumi zawh lamah chuan ka hma lam hun te chu ka ti chiang ang chu. Option ka nei nual a, he team a khelh chhunzawm chhuah emaw football khelh chawhsan a nei a, Khelh chhunzawm zel pawh ka la tum thei e, engmah ka sawi thei rih lo. December han zo phawt se engkim chu a chiang ang chu ti hian Neymar chuan a rawn sawi. Hetiang a nih takah chuan Hetiang a nih takah chuan Neymar hi football khelh chawlhsan thut thei dinhmunah a ding ta a ni. Opta lam pawhin nizang khan thu thar a rawn nei ve leh ta a, football club tun dinhmuna awm mek zinga a tha zual 30 te chu rawn tar langin 30-na Tottenham chu a dah a. 29-na Everton, 28-na Atletico Madrid, 27-na Leeds United, 26-na Bayer Leverkusen, 25-na Juventus, 24-na Club Brugge, 23-na Fulham, 22-na Como, 21-na Roma, 20-na Crystal Palace, 19-na Chelsea, 18-na Benfica, 17-na Nottingham Forest, 16-na Sporting Lisbon, 15-na Borussia Dortmund, 14-na Brentford, 13-na Newcastle United, 13-na Brighton, 11-na Bournemouth, 10-na Liverpool, 9-na Inter Milan, 8-na Real Madrid, 7-na Aston Villa, 6-na Manchester United, 5-na Barcelona, 4-na PSG, 3-na Manchester City, 2-na Bayern Munich leh a chung berah Arsenal te a dah a ni. Enge kan ngaihdan hlawm le? Opta lamina hetianga a rawn dah bikah hian Europe-a football club hrang hrang te hian sum chu an lo hmang hnem hem hem khawp mai a, kum 2020 hnu lama sum hmang hnem te tarlang ve leh dawn ta ila. Top ten bik hi tarlang ta ila a tha ang e. Sawmna hian Aston Villa chu an awm a, kum 2020 hnu lamah hianin Euro maktaduai 145.85 an seng hem mai a, Pakuana Juventus chu awmin Euro maktaduai 935.16 an seng ve bawk. Pariatna Newcastle United chu an awm a, billion khat sum seng tawhin Liverpool hi pasarihna an awm a, billion 1.12 sum sengin parukna PSG chu an awm a, billion 1.12 an seng ve bawk a, pangana Arsenal awmin Euro billion 1.16 an seng a, palina United chu awmin Euro billion 1.28 an seng ve bawk. Pathumna in Tottenham an awm wang mai a, sum an lo seng hnem hle. Euro billion 1.38 an seng a, pahnihna Manchester City chu awmin Euro billion 1.45 an seng a ni. A chung berah hian tu dang awm lovin player lei chho deuh mawlh mawlh mai Chelsea chu an awm a, club dang zawng aiin sum an hman hi a tam hem hem hle. Chelsea na kum 2020 hnu lama sum an sen hi Euro billion 2.41 a ni hem mai a, tam tak a ni. Player seng luh an tumna sum an sen tina ni chu. Liverpool team in a seng luh tuma an hel na sat em em mai. Mbappe chuan club thar a nei hnai ta tih a chiang a, PSG lam chuan Leverkusen ah kal tir an tum thu puan a ni. Nizan lamah khan PSG leh Leverkusen te in inremna tluan tling an nei ni a tarlan a nei a, Mbappe inhral leh inleichhawn chungchangah hian inremna tha tak an nei thu puan a ni ta. Liverpool lam pawhin Mbappe seng luh an tum ve mek bawk a, enga pawh chu ni ta se Liverpool a kal a rinawm loh chho tan ta hle. Scalvini pawhin duhtu a nei hraw chho zel a, nizan lamah khan United chuan seng luh an tum thu rawn ti chiang ve leh ta hian United lamah kal thut rinna a lian ve tan ta. Atalanta defender hi Chelsea lam pawhin seng luh an tum ve mek bawk a ni. City team lam pawhin Pedro Neto chu seng luh an tum ruh khawp mai a, ESPN lamina a tarlan dan chuan a manah hian pawh million 70 vel theh chhuah an tum. Kan hriat tangin Enzo Maresca hian Chelsea ah khanin Neto hi a hmang thiam ang reng khawp mai a, hemi avang hianin City lamah hman chhunzawm a tum nia tarlan a ni. Awle, khami chin ha tun tum atan ni mai se, thlirtute ka channel min ngaih hlut sak thin a, inchunga lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah han tan min han lakpui leh ta ula. Thu ngaihnawm tak te nen inhmuh chhoh chhunzawm leh zel kan tum dawn nia.